an ti turte ti zawa ho tura ba sa an chuang chu chi chuan a phone a thei hmel ti sha in a ti ding wata zong tur chuan a chhuak ngal ni yu chuan kan lo hma kang che ti in au zui boka ti chuan an kal na vel te chu awa zong kwal le wa nei thlak takin awa mule thei sha ma man mo deuh chuan atlan let le ngal an nga na turawa thlen chuan an bus chu alo om bok si lo nen a hoi hai kher mai ma se senior yi kha lo lang hlolin ani chuan driver chuan kho amin lo ngak don petrol lamangai si a ati chuan chi chuan engting nge kan ti ta kang ati chuan kan ngai to don nia ti in tractor ron kal chu kokin so son kan kalang ti in a khal tu po chuan kho a kalo shwa yang che u ti in lo au ve boka ti chuan chuangin anin khal chhuaka an driver po chuan an khwa chu anom thu le local le tur te chuan ati a an pahni chuan ti in a pian cham chu a hmang nuamem ti te azota ani po in nuama ti thu te chu alo soi ve atan present po anei thu te soin nakina ka pe yang che ati a chutia an tlan lai chuan kelen supal tlat mai chhuk vatin an boi puya ju fang ron kol po a she thei talaw ju fang chuan no hi a birthday present na alo le sakni in jang ju la chuan khomo kalo hmang ti in alo lak saka a chu sak le wat i du thu shil wat la a chani mai ti in thuron te chu a han shil ve boka ju fang chuan engma ishelo alo ti ve ma se ka she chiang e lo ti in anin fiama chi le senior yi po chuan gel chu an en kula an zo nu chuan khwalam chu an pan le darza chi chuan han zo ta senior yi chuan iwa man mo om ve a han ti chuan anu nen anin mu tur thu asoya ma se anu text chu revak lawa dongin anu chuan a boi wanga nidanga in mu zok chu aron rota chi po atnol pha vek ti chuan hospitala ama vakal ngalin senior yi chuan awa tha a boy nai nei chuan mi lo bewa donia ti in anin mangcha chi chuan anu in omna niya asoya chuan vakalin awa ena doctor me che pakhat ron kalin enge he tai ti a han ti ani chuan anu nga thu lo soya anu chu te nge ti in lo zot a han soi chuan ani te chu surgery ti mek chuan heta a om hlei nem a ho thina lom a lo ti a chi chuan a ho thin mo ti in makalo ti hle ju fang po chuan chi chu andor ma a chuan lo nga ka a present nei saknen chuan a lo ho thei si lawe chuta senior yi kha arun kala chi chu a lo ho don lo thu soin a han shil chuta kalmoya tum chu chi chuan a du ve lo che a han ti ringota ju fang po chuan i lo boy ni tur om lo a lo ti senior yi la chuan vo inak kya nga oma a hlim via wasin ati chuan a pian chamani a chu wanga ni chu ti in a kal san mak chi nu po chu surgery nei zawin aron chhuak chu a chau mel le a chi lo betu doctor ve thau khan ron bia in ifanu in ti in a ngak che sin ni chin khan a han ti a ani chuan enge abula soine yem ati chuan eng soilawe ati maya ma se chi chuan enge mo chu a sha ti a she theye apa chu va kol vatin thil omzia awa shila ani po chuan wechat mangin min lo bia emni alo ti ma se abyak lo thu asoya chi thil ti kwala ni ti an sha a apa chuan ti dan kalo ngai tu ang alo ti chi chu lo thu in alo tumbu ra senior yi chu akya nga aron kala biak a han tum chin ma se amu ta fu lo em wang chuan atong thadu lawa nimina inu nen inin mu chu anwa mem ati po chuan a chang du lawa chuta ti dan sha in abula ui chu pomin a han be kwal vela chi po chuan engthil nge ti in a han zot senior yi chuan eng tin mo thu soin chi chu aril ruah ne a abula chuan eng po asoi thei thu asoya kalome alo ti chuta asoi chep tia chuan anu account anga wechat a siama chuan apa message aron lut tlat maya biak lukangai ti in a chhuak ngal
pawna chuan message chu chiarin apa chuan anu chu a hriat thiam thu le ani po in an hun kal to te chu a ngai to thin thu te chu a soi veka chi chi ti lom nan chuan chuta ani po chu alom ru ve ta hle an hun kal to te she chuakin apa chuan adwatin juice te a siam sak zia kha ani a chu mai ni lowin anu chuan a run kola a hne na chuan nimin khan ilo kala ka boy lu tuka dor ma kom to lo in kalwa to a alo ti chi chi chu an bum le te ra anu chuan kanin muwa donia ti in anin biak na chu an ti top ani la chuan arin ang ni lowin anu le pa te chu an la in mil thei anga nga in alom hle a in mu tir an nga ya ni ti in apa avatek sa in mu puya chuan anu ang chuan na va som chuta anu thil ei lai chu apa chuan va kolin chi chi in nangma angin in mu puya min soma rong city ya local turin min ti avati anu chuan engtin ngei ti alo ti wata ani chuan ala chan lo thu chu alo soye chuta anu chuan thin rim deuh chuan ka man lo chupa ngai po ka ei man lowa nang ka mu man hleinem che lo ti in ka buai tia chuan lam siam tur chuan ati ma se apa chuan a hre hle a chi chi in anin kar hre chhuak ang ti hlawin anu zok la a buai si pe shanin a ngak che an ron ti a an pa bula chuan ka buai a han ti in mu sham chu kan tu mangai alo ti ve thunga chi chi po chu amu ta fu hle to a valut le in senior yi po chuan i va hlim ta ve alo ti ani po chuan kapa rong city ya local turin ka ti a han ti a senior yi chuan kalom puya che ti in chu mai ni lawin present itan ka nayanya a han ti chuta anom na pet shop manager chu ron kalin chi chi ne na chuan part time na an offer thu aron shila alom hle ti chuan chu hmuna thok tur chuan anin soifel thei ta bok ju fang te po lo langin jang jang ju chuan in tur te alo pe a chuta phone na chang chuan chi chi thil ti an feel chip pa ke vaccination pek dan athiam thu vel te an lo po sa an hlim ve hle ma se senior puina telin a han intile chu ju fang chu anui top mak jang jang ju po chuan tinge ani hi alo tel ve zela alo ti ju fang chu akal ta dai chuta field bula a han kalvel chu zirlai me che pahni lo ti ti chuan chi chi chanchin lo soin a mel tha em ni tinge senior yi shawin hian adu tlat le an lo ti a ju fang chuan thin rimin akok chu a thing waka an bula wakalin hei hi inta tur ti ina pe chutia tlangwal mel thave takina pe chu an lo lom hle a ma se an hong chu a phu waka enge shata ti in an lom lo hle chi chi po chu dorma le tin a en kol tu hne na chuan a parcel tur omem ti a zota ani la chuan tlangwal mel thadewin he hi ada ti in a pe a chi chi chuan senior yi da emoti in senior yi chu avan fel tak ti in a room lampan chuan atlan ngal avalu tur la chu ni yu le ji dan te chuan an lo danga senior yi nen inin dai ti te kan shan ya tinge min shil lo ti in an lo do vela ani la chu alai na samaye a thil pek te chu a han mu chuan an hon sak wata a chunga chuan ju fang da no le khabu lo oma chi chi chuan ju fang aril ruwa alang to lo senior yi chia alanga thala in avathon ani la chuan ale khabu chu alo nei ve thu lo thon ve in an noi ver vera chi chi hlim vel chu a thian te chuan lo lom puin an lo chhai vel chi chi chuan ju fang chu lo wa mu in archery team ma assistant ani na chu a chel to don lo thu le a ai o tur mi a mu to thu te soin part time na a mu thu le senior yi puina a mu thu te a soya ju fang chu alom lem law ju fang mut fu lo mel de wa local chu jang jang ju chuan lo mu in chan chin i lo she ve to a han ti ani chuan a hne na chuan i puina kamamo don ani ti in a shila chi chi po pe shopa chuan a na tur chu chanin akal ve a an manager chuan lo shil kwal velin new comer ani bok nen tuna tan chuan an case te hi lo ti fa yang che ti in a kal sana
room pakhata chuan chi pot chu lung thuvak lo chuan ati chan ve tang nge archery assist na tan chuan tu dang ni lowin ni yu chu an lo la hi alo ni an hne na chuan in hmel shat tir na te an han ne ya ni yu le jang chu in kara chuan engi mo taka om chan ni ngai tur ani anin mu chu anin nui de vurvura an coach la chuan jang chu alo ena a mel chu siam chhawatin ni yu chuan changing room te chu a hantify arim chhia ti hle a chutia ati fai lai chuan jang chu kharun kalin tui in tur te pe in ati fai puya chudunin thil shil du che ka nei ti in ju fang le chi in kar chu a shila ani po chuan ka she thiama ma se chi po in du thlan na anei ve a alo ti ma se jang chu chuan ju fang chu an pui angai thu le a zei lo thu te a soi chuan ole ka she thiame ti in pui chu alo rem ti ve mai chi po chu a thil ti fai ha chol chuak chu ui an lo en vel chu va khoi ve in avading chuak ve a an manager la chuan lo en kur in thlashung chuan a let le ta top ati fai chun som le a chuta senior yi chu ron kalin hetiang hi alo ti fai tir chati kalo shemya lawa aron ti chi chuan kala zom tir ema chu wanga nyang alo ti a ani po chuan kalo puyang che ti in akor chung te chu hlipin silpui tur chuan a in ra man ve ngal an zo chuan senior yi chuan chi chu sheomi ti om si a ila run thok chun zom pe yangem ti in a zo ta ani la chuan a thozel tur thu chu alo soye chuti lain ju fang po alo practice ve meka jinji dan chu ron kalin alo thira ni yu le jang ju po ron kalin ava practice ve ngala ni yu chuan ji dan chu va bia in ani chuan archery department na ra kala omem ka du ve a ti in ju fang chu ava en ni yu chuan om to lo ti in a omdu chana sha thu asoya ji dan ne na chuan nakina iril ru anna mai zo ka nga ti ka hlawani ka thian te in ni a chan zo ka nei law ma se ju fang mi du chu chi hi ani a han ti chuan ji dan chuan chi chuan senior hi a nei to alom alo ti ju fang en pa chuan ni yu chuan chut yang ringot ani thei hleinem alo ti chuan lom vak lo chuan ji dan chu akal ta dai ruma chuan chi po ron le tin ji dan chuan alo be wata ani la ana tho thar chu arin angani che alo nen amu ta fu vak lawe ji dan chuan enge senior yi nen inin kar a tha zelem a han ti ani la chuan ka chaw lu tuk lo ti in ka shelo akyang ka om chuan ka thoveng theilo ma se ju fang bula ka om chuan ka ni na anga kalan ba ka ha dama ati a ma se ji dan chuan kan mi du te bula kan oma kan nervous te chuan atur ve reng alom lo ti in senior yi chu alo soi pui chara a feelings chu adik thule senior yi chu adu nge ni ti te chuan a soya chi la chuan ani mo ti in alo ring ve zele rewak lawa ni yuron lutin ani po arun ha ngang mai archery ti ma chuan kale du to lo ti in ni leng in ju fang amu ta diklawa min ti du da lutuk ka thei top ka chhuana in te chu a han ti chi chuan lo hnem ve in kalo ma sa sang che te chu alo ti a ma se ti tur ka nei ka she chhuak thu ti in ni hlap keng chuan a chhuak ve le ta ngal an ni po chuan a chaw hle sia a chwa don chuan a tha tho le hle si an lo ti ni yu le jang ju chu lo in mu in ni hlap chu in zonin an lo chu du na jang ju la chuan ivan she thei ni hlap te ilo keng thlapa ti in lo fak ti chuan an ni chuan ju fang le chi chu anin hnai theinan ma an lo la zel ni in ni yu po chuan chi hne na ju fangan min ti du da ka ti ya naktu ka ama muturin aron kal nge yang ti in anin mule thei chia ti na ani mai te chu a han ti a rem shia an lawin ti le ngang mai ho an tum chu ro la sur nen jang chu chuan ni hlap ka nei ve si lawa ti in ni yu chuan hei mangla kan dor ma hnai zo ka dau phei ma yang a ti a ma se lo du lawin ka thla che anga chuan ka le chau zo ka nga ti in anin thla ve a atu ka chuan chi chuan ju fang chu awa munge ya
engwanga ni yu ti du da nge ini ti in ala ka fel tur chuan a han ti ani la chuan pet shop a chuan engi an a han ti chi chuan a hlo a tha thu le engeng emo a soi ju fang chuan a lo chei le hmana thin rim chuan a ke chura sakatuma anin ti buai le sham ma se a hnu fe chuan chi chuan lo hnai te ti in ju fang hne na chuan ni yu archery ti ma ka om tir na chan hi isha em I u nau pa ka pui ni hi ti in a han mu ni yu le jang jang ju te chu local dunin an lo ti a anin ngai nat mel le ju fang le chi chuan an lo thlir pet shop a akal tur chu ju fang chuan dangin a hna chu ban san turin a han ti ani chuan a teu lo ti ma se kut ela somin I chak lo chuan I bangang a ti a kai pheya an pi a thu thlenga chuan an va in el chi chu a chak lo nge ya ma se ka kal lui chuan chak lo po ni ila min dang theilo senior yan min ngak ti in akal lui sham ju fang chuan ti ngai na sheloin en zui ta ringot pet shop chu man mo deuh chuan awa thlenga alat lai zui an manager chuan lo ngakin ini ni na ania I lo tlai nga la kan boss papa in a recommend wang mai che in kala che a han ti chuan boss papa a lo ti a she thiam ta boka senior chu pet shop nei tu papa ani ti chu ngai damadi la manager po chuan last warning ni ro se ti in lu turin a ti chi po chuan a na chu a chan zung zunga message a han dong chu a han in a phone bula chuan a cage sil lai chu a da a jang jang ju ni in tinge inin mu nu khan ju fang hi amu ta fu lo veka enge inin kara thleng a ron ti chutia om lai chuan cage chu a ron tla a ri deuh bur an manager chu ron tlan lutin chi chu a ron hau ngal vaka a mi tui chu a tling deuh pam manager la chuan soipui tu tha I nei wangin hetianga I thin rim fanga om thei ini bik hleinem midang po atira hetiang hi anti ve vek thau ala ti zui senior yi po ron tlan lutin chuta chi chu lung chhedeu chuan a bek la in atlan chhuak ta da ya senior yi chuan a zui ve ngal